le thon thu kan sir ma in ke ni kara kan fiam thu kan thon thu chiar kan tlang chiar te milo share sak thina halomum le in ka ria chuti rual ro chuanin kan video te milo share sak hian a full download a Facebook lama te le mundanga te full pop a lo post thin te kan oma etinga kan post on ni chun kan channel ming te hi min ti lan sak ve zel ula kan YouTube link te milo share sak tel tur khanin kan ngen du chewa kan tan chuan subscriber pani khatlek han nei bel te viewer pani khatlek han nei bel te hi thil hlu ania chuwangin kating khan milo share sak ta sa kan YouTube channel minglang le entu kan nga bel theina tura tan min share sak tur khan kan ngen du chewa nasale zual te pon milo share sak zel ro ti kha kan soi ma sadu ani le tuna chuanin thon thu lampang lo cher le to ang Damdawi In Hrang ziak to makanamte the Beatles Main Street cheer to BC Grapes katrian pa hi aizola damdawi in larve tak pakata hian a oma na rei deuh to wangin na chhelu tu kani to lem lawa zan khat chu ompui turamin phut ve tlat awang chuan karia pui ve ta hemi zan hian alom ka hring nuna ka thei ngil to ngai lo tur thil hlom em mai ka ton tak ni ka thian pa te omna uat hi uat dang a in tlemin a pen le dewa he uat hi tun ma atangin soi neu a omna sa in mi te po hian an soi neu thina amak chu ka ti thei em maya ma se hlo na em chu ka nei ngai lo thung ka thian pa khumom na tang chuan narsau station chu alang theya narsau la chu an ha fual lutuk lo hlom nen ka thian pa nen chu nom kan ti em maya ka thian pa chuan helai khuma hian ria reng thei se ati sura chu lampang chu kan tuipui khop mai ti chuan zan te rei deuh nu chuan uata chuan tu ma na chi anom lo boka an mu hil deuh vek to a wat chung chu re hin re huam mai ani chutia re lai chu in toilet a chuan meizu group tum chuan ka phei ta thema wat chung chu are ema wang chuan in thierna lam ka pan lai te chuan sana te chu a check thi soka ra pom du takane in thierna hi room zaw ve tak ni in a chunga chuan kutsil na le dar thalang ti vel ba ka in thierna toilet panga lai hi kong ka hran vek nei hena oma chuta room chung ka walu chuan thanglam tukver chu lo in khar mi lo mai tukvera chuan thisen hi ron tle lu seng maya kara pang reng le mai ma se chu te ka hlau deuh lai chuan in beri ser thom ni om tak hi ka hria tlem chuan ka ngai thale ta dewa medang ponom ve thawlom ti in ke in ti huaya tukver chu ka zuk khar wata chu te tukver ka khar lai tak chuan tre thot thom alo oma ka han en chen chuan thlasang pakhat hi akut ka lo khar chil alo nia akut chu ala rangang mai chu thlasang kut ka khar chil chuan tre thot chung chuan wat dang pan chuan atlan cheta a kan wataron hran tum lai tak ka lo khar chil hlau mai alo nia ati zia ka ti in ka tho huai mai chuta in thierna ko sang chu kan ki kwala in omem kan ti chuan chung lama tang chuan omlo ti hian min lo chhon zela chutia tu ma nom lo chuan ti chi phian chu ti in thiar tur chuan ekin number 5 a chuan ka lut ta launa em po ka nei to lem lo kan wata ron sang tur ber ka khar nan manam wang khan tu man ron san po chu ka ring to lem lo chuta ka ke korte chu ka po thlak nu chuan kuwa ka siama ka chinai ei bang chu ka ma ata ka tum chi ati chuan ka ma a chuan thi sen thar lam em mai lalum wang hian banga chuan heta chinai ta chu ti ron in ziak kin chu thu ziak ka mu chuan ka phuna salutuk chu ka tho zok mai chu vele orap thlak em mai hian ka maya chuan ron zut ta mai chutia o in min han zut ta ka chuan ka khur na sakher mai ka mangang lutuk chu ka zoi vek to a chuti lai chuan ka ke kor chu kut thi nuang mai hian aron pot chho ta ni chu chutia kut thi nuang in ka ke kor aron pot chho chu lo dang turin chakna reng ka nei to lo chuta chu kut thi nuang mai chuan ron pot chho zelin ka konga po thlen chuan ka ke kor kong chu kilin ka zipar chu a zip chho ta chuta chuan ani kanuna ka tor to zong ana ka ti ber pol ka ton tak ni
chu kut thi nuang le rap thlak em chuan ka zipper chu pot chho zelin a top dona chuan ka sazu chuan zip nan ta ani chu he khovela hian sazu zip nan ayana hi awang khopang na ka ti chu ka tre thota chu vele ramhuai po chun in thiam lo ve deuh ni om tak chuan an zip let le zawa a chil let le ta anatak ka zetani na ka ti lutuk chuan ring taka au chua ka tum chi ti chuan pitar orap thlak em mai hian hospital chunga beng chen phalani lo aron ti le tamayale hospital chunga beng chen chu dan kalani awang chuan ka au chuak ta lo shama na ti em le lawa ka kha ka thut nok lai chuan thom chu are deuh thupa engma thom hriat turom lovina dai duk mai an kalbo ta ni ringin ka meizial tran kan tum le chia chutia meizial tran kan tum chia tia chuan pitar o bok hian no smoking heta meizuk phalani lo smoking here is an offense aron tile tamai ni chu karap tak zetani chuta ka ma chia mai chuan pitar mel rap thlak em mai hiaron ding ta thut maya chu pitar te chuan rap thlak em min en pa chuan kalam hoi chuan ari lo hian ring em mai hian ron out maya chuta mel rap thlak em min en pa chuan inun na ngai tu ke korte aron ti tamai karap lutuk chu kamai mi chinga mai mi chin ka tum chia ti chuan kamit vun chu kut zung chal ringot mai vot thlur mai hian ron man bet tatlat maya khap po ka khap thei to lo ka meng kwa ringota kut zung chal ringot mai kamit chu wan bet tlat boxe chu vele kutin siam em mai chuan kan hnung chu ron hiat le ta a lau thong thabar em chung chuan kan hnunga thak lo ka ti vaka min hiana kut po chu kalbo ve ngal mai boka chuta pitar chuan kalam hoi chuan kutaron pharta a kamai mi ching thei to boxi lo ka en reng lai chuan toilet kong khar chu ron ri rokin chu pitar te chu min ron von fu ma chuan ram huai pakhathian ron eita vek mai le ram huai in thla hranga ei lai han mu meu chu rap thlak ve takani chutia ram huai in thla hranga ei muar lai chuan ka en renga ram huai chu ron hoina kuta chuan enga mohi akenga men ron pek pa chuan otri bai em hian eiro aron tita a ke chuan enge ni kalo ti chuai ra ya chuta ram huai mel rap thlak em chuan mum ukhi ei la izia mayang aron tita ni chu chutia hlaw em ka om lai chuan in thierna room kong khar pui chu ron in hongin nurse pakhat hi ron zailu dra ta chu nurse la chuan min ngai sak lo deuh chuan ka omani thi point shelo chuan dar thalanga chuan in enin a zaira drata chuta ram hoi pa chu kan en le chuan alo om to mi alo chuta ka hlauna te chu re ngal vekin nurse nu in thlak lampang chu nurse nu in thlak na lampang ha chuan karil ru chu ka peta zoka ati chi ang reng phian